Hello hello Awle he video ah hian Jail Rosanga'n Madia a tlawhna video kan en ho anga kan react ho ve leh dawn a ni. Hei tunah hian Madia channel ah chuan ka awm mek a, Jail Rosanga'n Madia a rawn tlawh hlauh mai. A va fuh chiang em ti nia e ka la en lo a he video hi tin Madi hi tunge nih pawh ka hre lo va kan hre chho zel tur anga hian kan subscribe nghal teng a channel hi kan like nghal bawk anga aw kan lut ang. Aresa Aresa chibai chibai Madi Madi ka lam dik em ni chinah khan Madi Madia Madia tih tur a va ang ve. Jail Rosanga hi chu aw naupang han tih vel hei a thiam em em a ni ka ti a concert na te pawh han pawm zeuh dang chi te maw hei hi a nia mi tam tak nu leh pa tam takin an ngainatna ti belh chhah tu te pawh ka ti a thiam tlat a ni. Eo lai lo tur kan ti vek tawh kha lai ve a nuam em Madi chu a va lawm var var ve kha lai lo tur kan ti vek tawh kha a nuam em zai te kha A zai te kha kan en ang em? Amah te kha en la, a zahthlak hleih nem. ORS a nih kha. En ngam tlat lo. Fel em kha. Khi khi te khi ma te lam pui a nih hi nih hi. Chinah pawh lo lam vak vak tawh a. E sua kha chibai rawh ORS a. Madi chu a chhungten fel hmel hle mai ka sawi chak a maw khi han en khianin a pawi lo tur ka ngai a han sawi kha downs kan tih ang chi kha a ang ka tia ih downs kan tih hi Aizawl ah Mizoram ah eng emaw zat kan awm a ih kan te chu kan tih leh an awm a an chhungten an enkawl dan a zir te an bul leh vel a awm a zir te hianin an dinhmun hi a inthlau em em thei a ni. Chuvang chuan Madi pawh khi eh chhungkua tha tak Pathian a pe in ka hria a, a chhungten an enkawl tha in ka ring a, eh a duat pawn duat viau in ka ring khi an naute a ni a, hei tun tumah hianin a mi ngaihsan a rest a hmu a, awm ngaihna hre lo a nih ber mai khi khi awm awm chawi chawi mai maw. Kha kha play ri chhin la. A lai ve deuh rih thin a tih rai chuan maw Madi chu mahse a rei deuh hnuah chuan a lai lo a fel thin a fel thei rap thlak. Lo lut rawh. No ete nge rawn thleng lek hi le an ei thur emaw an ei thur aw le aw le aw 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 Madia lam e. Lam leh dawn e. A bul tangin. Aw. Aw. Nge buk leh rih thin a. Aw le. Eh Madi khian a en thang a nih ka ring a, a vawi khatna a nih ka ring miah lo. Eh a en fo a nih ka ring a, an thil en kha ngarawh aw Jess Mara ri ek ri tlat in ka hria. Aw le. A nuam em? Thil te kan ei anga kinah maw? Inhup leh rih thin a. Van nei hle mai ma ti chu. A hlim a nih kha, a hlim a nih kha. Uare satein lam pui a nia. Eitur an buatsaih mek. Mipui lam te pawh ti lo vei la. Phek phawk mai a. Madianu. Madianu. Madiani tei. Madi pi Madi u Vini a nih khu lo hawi rawh le. Muani Madi u Pamama Sua a Madi a u tih hi. Madi chu van nei hle mai hi Pathianin chhungkaw tha tak a pe a, unau pawh u te amah duat thei tak tak tur te, u fel tak tak tha tak tak mai a pe a khi an hmuhnawm hle mai a. Upa ber Malsawm Zeli a ni e. Numa Humi hei Ani Beki, Madi Ani Beki. Khawlai kan hmuh pawn Ani Bek kan ti ve ringawt thei tur a ngai ang. Ngaw rawh aw an thil en khi maw Jess Mara react khi ka la en miah lo nakinah zawn ve tur a ni khi RS a te an tun hma a an video a ni maithei khi tian la an lam pawh khi ka la hmu lo hrim hrim nakinah la en a la react ve tur a ni zawng chin ang nakinah. Nuam viau ta lo mai. Koi tikha thla va lak pui nghal ula koi heta teng ka bet nghal dawn lo Thlalak kha pawimawh thlalak kha. A hmanhmawh takin a kinah tikhan a bulah va thu la va kal rawh va kal rawh A patling pui pui pawn fuh cheng te hi chu kan en deuh deuh a nih kha maw a ka lo en zo deuh chiah a ni a ti. Madi chu a lawm hle mai khi. Enge birthday hla kan sa mai dawn mi? Chuan zai dan tur vak awm si lo. Happy birthday kan sa mai dawn nia. Oh. Boi. Boi te. Vini te khawngaih Vini a. Hei aw chua te ka tah khan mipui ah zu tang ro mipui ah. Eh ri lova ti tram ven thil ei tur chu. Khu tah khuan. An ni khan han la se hla. Leh rih thin a. Samai ang aw. Tu ba te nge kan tih ang? URS a tihna. Engtin nge tih a na nasi tih ami? Tih ang. Nasi. URS a tihna. Sial he mai a. Hello, var var mai thin. Nge aw te in a muang in. Ei khai a hlim a ni hlim a ni. A va zawi tawh awm hei. Oh ti leh ta a ai te leh a lian in ti tawi la a lian in aw aw a rang in rang a tu Madia chu a chhungten an duat thiam hle mai a, an hmangaih thiam hle mai. A nuam ngawtin ka ring hi chhungkua khi nawm hmel hrim hrim a ni. Midang hmangaihna te, midang han care, midang han ngaihchan thiamna hi mi mi zawng zawng hian kan nei lem lo nia. Chutiang chhungkua chu hei a a nge ni a nuam a ni, a zalen hak mai a ni maw. Kimite chhungkua pawh hi an inchhung khi a nawm ka ring a ni. Kan ti daih teh ang, chu chu ka rilru a lo lang daih a ni chu Madi an treat dan vel te ka ngaihtuah khian maw a ropui ngawt mai. Le them hlum them hlum tawh rawh le. A awm lo leh tawh lo. Aw. ORS nen khan zai ula. Um awle cake an zai dawn e. One two. Ri lova ti ṭam ve thil chhawp chu KFC te a mi. A vawt lutuk a ka la khur deuh deuh. Kan tuar thei lo khawp. Red nge white? White. Var dawn e. Var ve rawh le. Var ve ngei e. Ti leh ri thin a. Tikhan a ei mawlh mawlh theih. Le tunah a ei mawlh mawlh thei e. Keini te item ve thung. Hei. Birthday kan lo lawm a. He hei Nuvani pawh rawn thleng thla a ni. An thlen belh leh ta e. Aw. Ei ro ei ro buan hi tiang ka lo la mai mai ang kei chu. Vini ei ta chauh u a zah thlak hlei nen. A lo zir lawk kha Madian a thiam a ni. Nuam nuam van ti dawn ve Madia chu aw. Nat la tawp. A van nei thlak ang reng kha tia a zel rosanga ber kher a ni khi maw. Hei naupang han lawm te hi thenkhat chuan hei mihring hi kan inang lo a, naute lawm thiam lo tlat te tin naupang hrim hrim ngai thei lo ang te pawh hi kan awm thin a ni. Amaherawh chu naupang han ti peih deuh, han chawm chheih peih deuh ang chi te, naupang han lawm thiam deuh, lawm peih deuh ang chi te, heng te hi chu an rilru hi a tha tlangpui an tih hi thil dik tak a nih ka ring. Chuvang chuanin Jail Rochanga pawh khi kan sawi thin a, lar tur taka lar a ni te kan ti a thin a. Concert na vela naupang han pawm te, a tikhanin amah ngaisangtu te zingah pawh naupang an chhawn dan hrim hrim te hi a hmuh nuam em em a ni. Mahni atan pawh khianin hei hun nuam tak an hmang mek a nih khi. A va lawmpui awm em? KFC chu ni chiah lo mahse tui hmel tho mai. Ri va ti tan ve. Kei chu ka lo cover ve mai mai nih hi awm lo anga min ngai ei miah miah ro min en kur kur a. Min hre vak lo ang a rei tawh em mai. Tunge ni ang aw. I tha di lo le ka lo. I rawn tlan thla mi. Khu thil khu zu ei kha zu ei rawh. Zu ei rawh khu. Zu ei ve rawh le. Ei rawh ei rawh. Mahni khan enge ei ve dawn a. Eh khi Madia pa chu khi. A nih ngei khi. Madi leh Nasi a. Madi nuam e. Enge in in a? I lawm lutuk a mi? Ei teuh rawh aw. Madia pa chu ka hriat hnuang hle mai. Keipawh ka hmuh hnuang hle mai ka ti zawk teh ang. Kan ri ruih sia ka ta ka khar pui vek ang lo. Ka lawm e. Khar lawk ka tukum ka tukum a chem. He video hi darkar chan ve vel ania kan duh tawk mai dawn nge ni. Ngawrh a awle pawh ni se khami chin kha kan rek ang a maw eh he video hi khami chin kha kan rek ang a darkar chan ve leh minute nga vel a nia a full in kan rek lo bawk a a full a en duh tan Madia channel ah hian en tur a awm a description ah hian link a rawn dang a zawn buai vak ngai lo turin eh ka video description ah hian in lo click dawn nia. A hmuhnawm takzet mai tin Madia, Madia, aw ka lam dik lo nuai zel mai. Madia ka lawmpui tak zet a a a mi ngaihsan em em mai in ti khianin a rawn tlawh a thil te an ei dun a han inchibai a an lam dun a thil hrang hrang kha an ti a a hmuhnawm tak zet in ka hria aw.